ram le itan chau bung hni na mei thai re thei pastor mal soman thei to pahan chwa poa engma ati le thei tak si lo awang le ro hluta le ram lo mi chu an khosak dun reng si awang chuan dan angin moi te chuan bungrua chu an la fel ve ta a pastor chuan an kalman tur atum sak ba ka thom hno le poisa tle ma zonga pe a ti chuan an kholam pan chuan ba sin an hota a hring kirma ni se a hmela la tha a tum tok leng chu la hmutur chu ani na meu mai ma se eng ti kong ma in pasal dang nei chu atum lo apa te chu a han shon le a apa chu a hri sel lo em awang chuan na rim chei engma pu alo thok thei to lo hi alo ni a kum khat chung chu an han in shon nop noka a kum le a chuan moi te u nau zing nau pang berin no pui anei ve ta a an mau nu chu shon na har hle me a kum hni emo hnu chuan lo thei loin moi te nu fa chu an in dang ta a moi te chuan lal ram chuana a fapa kum limi chau chu a mai thai pui ta a khopui te anga kholaya han in hlo na tura om rem chan ve mai the si lo awangin lo thlo bak na tho tur awang hle maya sadai ek metin asur asanhwaya kolani chuak chiarin thile thau polin na athoka han khongai tu le han du der tu a pui chu an tam ma se afapa ram chuan chu pashon shon tir chu atum bau lo tum khat phei chu e au pakhat hian rim takte hian a rima zol thluk sha matum po in ani po a hlo tling chuang lo apa te phei chuan chu tianga ri thei taka lo thlo reng ai chuan nei mai se an ti a an han tur ngyal po in an tir lui thei chuang lo hun na local zela ram chuan a po alo tlei rol ve ta a kong tam taka anu po chu a chok jang khai ve thei to a an kho high school a chuan a lut ve a athiam thei po la atang renga an har sa zia sha in an headmaster po chuan a du sak hle a in hlo fak na tur rem chang a om chung te hian lal ram chuan a chu sikul kal lo hian a in hlo a tul thina chu tianga po chuan an headmaster chuan a ngai na thiam thei zela tu ma thik la phal hek lo bung thum na chen na ngai lo ram phan chu tu khat chu an kho high school headmaster lal nun sira chu moi te na chuan a lo lenga a phei khaya zangin a hmela chuan a hlim zia alanga nui deuh var chung hian pi moi te pathian hi chu a thamange ti ro hei chuan a te matric result a chhuaka second division a atlinga alom ka ti hle mai ron shil ngal va cheu ka chaka ka lo kal ani hi aron ti a ek hai ava han lom vele puzir pathian le inzar liaw liaw ani chule khoi nge alamu ani kha ka han kai thau nga lange ni zan khan kom thlang te dam lo kha an zwal deuh hleka azumen pui ve a alo ho lai po ka shelo ti pa chuan chuan a chu a kai thawa headmaster chuan hei chuana second division a itling ani hi iti thahle mai kan sikul zoi moi tu ini a lom ka ti hle mai mi ang phei chuan zirna hun tha chunga la first division a itling nge tur hi ani a khonge lompui na chibai ka buk te ang che ti a chuan ka pas ve tak mo sar coloring hlel rum mai a kamu mangne ni tuna kan om dan ang deuh chia hian mana kan om thanin ka hria ati a anui tat tata headmaster chuan iti changot mai khoi college change I kalang le han tum chin deuh te I nei to em ati le a chuan kanu thu hi ani mayang chu ati a anu chuan kan har sa si a college kal chu a hau tak om si a heng kan khwa ati hian kal ve mai se kalau ti ril ru dewa a tha ve thau ani lom ni puzir remte min han rat pui lawin mole keinin ami kamak po kan hriat lo hi alo ti ve boka
headmaster chuan aizola tal chuan college chu kal ve thei se ka du sakot mai chuan hi a thiam thein a ril ru a chak em a mun pui lam chu mun pui lam ani deuh nge a kal tum sham ulamole ti in a rona chuan chu ka du thu sam chu ania ma se kan chung kwa hi heti hi kan ni a kanu hi a ha in a ri thei rei to si a ati chi do nem ni o te ka tiril ru a mani deuh khan pa chunga university college a zirtir tu pakhatin ka zirna par chu ti an college magazine a azia chu ka chiara ani po mai thai fa har save tak ani a mani in chom chopa silonga college akaldan ka chiara chu chuan tumru na nasatak min siama mani in chomin aizola tal chuan college hi zum ve thei la o ti in du thu ka lo sama ma se kanu han kalsan hi chu adik chuan ka shemang bok si lo atita a mam boy chu tianga rol el naril ru inei phot chuan kai chu ka ngai twa hlei nim mani in choma le kha zirzel thei dan te a omani ngai chuan ikai ngei tur ani kai chu min ngai twa du su ri thei na hi chu mishing tu ang shimin kalo mel hriat to a pathian in ro re la thiama kai ni ang mi ri thei te po vo in ni thleng in ril drama thilovin min la siam hi fapabi han nei ve po ka cha ka lom kai chu hei ishat angin kalo zir toi lu tuka kanun ko nga po har sana tam tak ka to pha hi aizola college ikalani po in rol el takin lekha iziranga pathian shereng in kaushan hau kha bel tlatang che tun la ya rui thei thil a hluar an ti hle maya film khur hle anga yang bukra la chuan lekha thiam ai chuan nungchang tha adu omzoka sum le din mun ai chuan pathian china a hlu zawk hei hi zu thei hil ho suang che anu chuan atita a headmaster chuan phur zet hian avahan lom em tu khat thil thuwa I college kalna tur kan han ti fel mai thei chule khopuya college kal hi ril runai tan chuan chuti te chiami na hau tak lawania zing lama emo zan lama emo college chu kalla chun lama in hlo fak na zong langin mani in cho mahar lau khopania tin scholarship hi a oma chung tenen phei chuan poisa ren thiami tan chuan engma ahar salutuk lau asin ti in a lo fui sau sawa in hlo fak na chu ka zong thiam lawanga na tho tur reng shelo hian college po ka kal thei lo mayang ti te ka hlau de riau mai a apai tan chuan tho tur chu atamang nang chu I teima a tho she la inei hek lo tho she nei lo tan chuan na atamang chu alo man soi fau chin vai havin mizorama na atam poisa po ataman ti lain mizo na tho tur shelo asang te lan man ti chin chu tho za le tho she nei hi a chalawa tin na chale chalo hi a tak tak bok hek lo dik tak le rin taka kan tho thei apyang hi na chale za chu alo ni mai zanlam college zom itum phei chuan abul chan nan chuan chanchin busim na te hi in lo fak na na thaphian asin atile a an mark si te lo thlen mek chuan an han ena chuan chu first division a alo tling teu kher mai science a phei chuan a musang hle a mathematics a chuan a rin ai na hmuniam thunga science la ka pa chunga university college a han kal chu a chak hle a ma se ma ni in chom chopa lekha zir tum tan chuan ti chi ani si lo government aizol college ha chuan a han in admit ve ta a in hlona tur po wanai thlak takin a hmutangal thuaya PWD officer pakhat in sakna chuan a thok ve tangal boka Thingtlang high school nun le khopui college nun chu danglam ati hle maya mi te chu an nalin an in cheina te asanga ani la chuan anei thing na sa si a rol o na ati chan hle maya chhun lama an na tho alak lo chang phei chuan
in thlak hman lova college kalte angai thina mi zinga omhre omati chang om thina ari thei zia a hria a chu chuan rual elna lian tak a siama a hun ol nei zong zong chu library a hmanga a rual elna le tumru na ra chu sengin PU po chu first division a pasta ani BFRCR a hanzom ve chu nuamati in a lo tlang nel ve to boka mi hriat po a hlo ve ta hle chumi kum chuan common room secretary a an thlang tling nge nge a in hlo fak thin na pa som ki makhan PWD master role a athuna a in chom na ani a hlo chu tlem ma se a hna lo zang khai zoka lekha zirna hun po anei that thei pha a BS zirlai meu master role a han thok chu then kha chuan an noi za drill ru hle a rual elzia hritu te ero chuan an ngai sang thunga LDC le typist na te po a hmu ve bok thina ma se thingtlang lama om mangai thrina wangin lekha zir theilo a hlawa a thok du bik lo ani